tuntruma chuan hunral ti tak pakhat a thil thlengrap thlak tak mai kan ngai thawanga he hmuna kalte hi damin an chuak le to mai ngai lova an chanchin hriat zui tu po awang hle train he wang hian mi chen khate chuan Bermuda Triangle nen po ante kin hial train kumsang khazaria top lam chawvel khani in he hmun Kansas tlang in campaign ro mai chu aral tit em awangin mi te po chuan an tlo hre thin khop maya chulna awanga kaltur te po in harsadeu ma se pumpel ram dan an ngai to thin chutia mi ten an ti tak veu awang le paltlang an hre thin em awang chuan tlo tu po an nei khat khop maya ani nataka chuan he hmun hi Oklahoma Panhandle ti a soi mai Kansas Colorado New Mexico le Texas state te paltlanga tlang in kham ani a heng state te hian an mani rama cheu ngai ma se a him china khote takte te an din veti mai lo chu kut han thak bik an omlova he wang po hian aniang no man's land ti po a soi thin ani chutia thunei tu te berin an lo chu miau silo wangin he no man's land hi ruk le misual outlaw le cowboy vakro lai tam takte tombu ka achang zota ani chu wangin he hmuna hian dan le hrain omzia anei lova aru no chuaka ti chu andan lal ber ani top awangin khwalzin ngolu chua tuimi te le trekking ti thin te vakal ve te po an chin hriat zui tur a om ngai meu lo mitam takte chin hriat lova an bona chan hi misol te kutur ero an ni vek pik lo mai the sikle sa to om lo tak te kong chia le rol rem lo hun khir tak kal ngai te ani wangin an thain atlin lova e tur mu mal nei box si lo ne khoi hmuna emo an arte thi vere ngot po ani thei bok enga po chuni se heti em a thi an tam ta le chin hriat lova bo an om ta hi chu har sana dang a om bel ani ring an tam khop maya mi thale chak tak po an bo zel mai si a sikle sa dang lambik wang emo a hun cheng chiat wang rengot chu ani thei bik lo tin miswal le outlaw te po an mishing puite laka chu tiang rengotin an pong chim om rengot lawang ti achianga enga mo chan le wang dang a om nge yang ti chu arin om ta hle no man's land aral tu viewe ti lo chuan he hun tlo tu te har satna puruk nan saloon om ve tlat mai asiam tu te hi mi huai sen tak ani lo ve ko in mi tlomai tak chu an nge yang khwazin ten ele in tur an lam theya an du chuan an riak ngal thei bok he wang hian a hmun wa thleng to chuan hmun dang ai chuan he saluna hian him deuh tura po anin ngai hlom thin nge yang ma se ani chi MT ero atona ton hriat angai sia saloon nei tu hi Kelly family an ni a an saloon hi Kansas ram chung Oak City town a om ani a Beaver ko atang point kilometer somni panga chawla ani a no man's land lu chil tu tele kalna tu hremai lo tan sotlai lok na rem chang tak ani Kelly family hi chung ko khosa pa ngai tak ani a chung ko how to lu ber hi kumsom nga panga upa William ani in anupui hi Katie ani a fa puitling ve to tak pani pilia le kiti an nei bok Kelly chung ko hi Pennsylvania atang anon pem tir chuan bongrol en kol na hun aron siam phota an han om reideu nuwa bong veng tu le khwazin te chol hadam nan saloon hi an siam le ta zo kane an chungkwa an chengwong boka an saloon po a tha in a fainom khop mai pindan a zau tha in khumla a fai thatle boka e turlam po soisel bo ane chuai ma chuan an mi khol te le dor tu dang te tan an thil phalin an hoi hom em mai hi mi te dor chak chan ani le zel bok tum khat chu Chicago lam atangin sumdong house zet mai JT Taylor chu henglai bial vela hian apung ro then khal suarin akal kuala khopui lian zok lampan zel tum ani wangin zotlai lok nan Kelly family saluna hian alut ve ta a akalna athui boka amamo ber chu chatui tak eya mutha dam veng hri ane ti chuan a duang chuan a om tange ya ma se a hnu dewa Taylor hi abau zui ta tlat mai tuman a chanchin an hrezui lova an hria thein hnung ber chu Kelly family saloon a chua san ti chu ani thunei tu ten han chui zui viau dol ma se helai hmuna chuan a khat to ka chin hriat lova bo chu thil thar ani lo mai ba ka chui zui po ni se engma aso tak don chuang lo ti an hria chian em awangin
Taylor abo po chu chui zui em lovin ngai khata an ngai taringot mai ani kumsang khazariat somriat pasari toplam khan elai huna hian mi anbo le ta zut mai mun ral ti le miswal te tual le na ani miau awangin tu man abik taka hanrin hlel le chuan tur po an shelova ama ang bokin an ngoi pau pui le tavel mai ani kumsang khazariat somriat pasari December thla khan Kelly family te chuan an omna chu an chua san thu maya an suak tur hi tu man an shelova an thian te taknial poin tu man an shelo hetiang mun dan le train omzia anei lo na huna chuan a hran pa takin tu man an ngai sak zui em big chuang lova ngai sak viau po an tan a him lo zok thei ti an re chiang bok ma se boi thlak ta ber zok chu khozin tan bok ane tuna chuan ei tur lam na le chol hadam na tur an son thui deuh angai don ani mel tar le mi ten ngoi an chu a mihring thina hiala te po in ham hnoi lo zok chu an him na tur ani ti an ria chian em lain St. Louis khua a cheng ST grega ero angoi ve hle thei ta thlat lo amai no man's land a hian a local ve to thina Kelly family saluna po hian a lo thleng ve ngei to bok ani hian engma to sol atok lova ril hel turla anei chuang lo ma se JT Taylor abo dan le tuna Kelly family te anin son tak thut na chuan in lai china nei in aring tlata ti chuan chincha ngai ven turin anun thapin no man's land lama hian aron kal le tangat mai Kelly family saloon atlen hian Kelly te Chhungkaw in an rosan hi kar khatlai ani to a film khur tak chung chuan in chung lam chu a han luta athil mu chua chuan Kansas mai ni lo an rampum mai chu abara khaita ani in chung lama gregalut khan rim danglam tak a hreta tlat maya thil ui rim chu ani nge ma se enge ani a khoya tanga rim chu ron chuak nge ani ti a hremai thelo a han zon deuh po chuan a mutamai silova pakil kara sazuthi te po ani aring rum man ma se chaukalama an chu eina a han lu chuan a thil ra chu ari deuh rupa enge ti a han ra non le chuan a hnuai lam chu a ong ti hriat takin a thum ta deuh dup mai do kan le thuthleng te choi sona a han en chian chuan uluk taka in hnuai lam lu thlak ruk na chuata om chu a hmuta a zoite in a han hong china chuta in chung trim chevek tu thil ui tak mai chuan aron bo chho ta hu maya grekapo aluak lo chau nge engpo nero sek chu thil ui tak mai chu fia hrim adua a chunga luta a han en chian chuan mihring ruang pathum lai mai troi cheto tak hi alo ni reng mai heng ruang te hi tunge ti a hriat thei to lova mi pange meichia ani ti tak ngial po han en ringot chuan a hriat than thei to lo po greka chuan mania malak mai ai chuan ti in thunei tu te a hril tawata ani po chu ron thleng ngal thuain ruang cheto tak mai te chu an phor chuaka chumai ba ka ruang dang alom takin ti thuwa Kelly family saloon le a chevel chu an tap tangal po reipo an la zong boy lawang tia chuan chung investigation team zinga cowboy pakhat te si chuan check in kong ka bul pia dewa puan cheto tak ron lor chu po chua mai a han tuma ma se alo thei mai si lo rin hlel na em po nei lova a han po lui deuh chuan chu puan rual chuan ru pakhat a pot chuak tel ta no mai ti chuan chu hmun chu a han lai ta a mihring pahnih ruang phumna an ru chau lo om to chu a lai chuak le ta no maya pakhat phei chu aluru alo ke awangin a that tu hian lua engamoin chu ani nge yang chutia ruang pahnih an boi pui lai mek chuan mi then khatin check in sirlama chuan ruang pahnih bok an lo lai chuak vele a chutiang taka ruang an phortak zut mai sia chuan adang po mu bel le in be sei takin Kelly family saloon le a chevel chu uluk takin an en kol ta zela an be se yang nge in an sakor in bula chuan ruang pali lai mai an hu bel le ta heng ruang ru ro an mu te hi pakhat chau ti mai lo chu tu thenge an ni ti an hremai theilova an hria thei chun po hi a in thuamna a changkan em awangin sumdong hosa JT Taylor kha ani an ring mai chau ane ma se an hnu dewa an thuam hno te endika mi pui mu thei tura tangser an ni hnuwa ruang pahni chu an chung te atangin an hre thei ta rama pakhat zok hi no man's land mun vela ron culture sumdong hosa le ran rual tamzet mai nei tu Jim Coven ani a adang le po hi Texas muna sumdong hosa thau Johnson ani
investigator te hian sakor ina hian repui tui ek noi to an chara mithiam ten han en fia tir chuan repui halama chuan mihring vun them alo om mai ba ka thisen po alakai ni in an soya he repui hi heng an ruang mu chua te tha na ta na man ani ngei an ring heta tanga thil chiang tak chu keili de chung hian an saluna hian mi khol lo thleng thinin atir chuan thatakin an lo chhona nga an khosak theile theilo emo sum an pai tam le tam lo a hria chian nuwa tlema sum nei deuh te chu thatin an nei ro sum chu an lak sak ta zel ni in alanga chuti lain are thei deuh ni a an hria te ro thatakin an chhuwa ve mai thung ati thei bok anin hnuaya tomruk na ni om tak le chumi chungzona mangkhong ni om tak om dana tang chuan Kelly family hian an mi khwal te an tha ta ni om investigator te chuan an rethiam ta maya an mi khwal te chu zanria kil tura an kau nuwa du sak ber ni om takin an chung ko chokil na chu thleng ban nei thabera chuan an thutira an fanu mel thatak mai kiti chu man ruwa mangin ani chuan anu keitin ei alo siam vel lai chuan an mi khwal te chu an sum nei ta an hausak le saklo te alo zot velanga an hausa to kan hria chuan pa ber William a chuan mangkhong an siam chu phet thutin mi khol chu in hnuaya cher chop chuan atla lu tanga chunglama thingtum rit tak an da ru chuan azuk chil zui to mai don ani chuti chungpo an la thilo ni chuan William a chuan a hrei chuan an mi khol te chu azuk that to mayang ti chuan an mi khol te hausak na zong zong chu an lak sak nuwa an hnu thup nan anin bulrem chang la ya chuan an ruang chu an phum tamai thin ni in alang engkim mai hi chhungkaw member tin te ruang manna le telna ani ti achianga hewang hian mi puite po an thin arim hle chuti an thil ti highland ani ta ka chuan mi pui thin rim a so sang na sa hle a mi ten rin hlelna nei mi lovin ha chol nan an pan ve a ma se an ni ero chuan khongai na nei mi lovin an ma sia luata an lo suat mi ani si a thunei tu te chu thil ti sol tu te man chuak ngei tura phutna an na sa ta hle a ti chuan an mani zong chuak ngei turin police rol thatak tak som ni zet chu tir anita ani Kelly te chung kwa hian Mexico lampanin an kalkonga beaver khua an pel ngei ti an mani lom hutu te chuan an soya anom dana tang chuan sumle pai lampo an tlak chamlo mel khop mai sakor chami tam takan kengtela an thuam ken po ari mel le police role te chuan Kelly's family te chu an zui chanta a kalkonga mi te hne na an lo hmule hmulo chu zo chung zelin Mexico lamkong chu an pantangat ngata thui tak an zui hnu chuan Kelly's family te sakor to lai lir ngei tur kong sira lo hlui lon chu an huta an ngai dan chuan chu sakor to lai lir chu tlan chiat pa a chom zela dan chuan a hnok an ti anga an kalsan tamai ani an ringa ti chuan nu chui thiam ten a mun ma an han envel chuan an mi te chu mani chewa sakor chuangin Texas biela wheeler lampanin an kalti an hretheita Kelly's family te hian zui an ni ti an hreve to anga an mani tu telaka an filim vat theinan Mexico chu pan lovin Texas lam hi an pan ta zo kan nge yang an mi ten Mexico lam pan lovin Texas lam kwalu an tum ta zok ti an hriat nu chuan police te po chuan khopui chung an thlen ma ngeya nan chin an tuma manmo takin an le ta heti lai hian Kelly family te po an manmo ve to hle a police te laka filim tur chuan arang theyang bera khopui an lu chu anga yani an sakor chu an tur sau sawa ma se chuti an manmo lutuk na lama chuan sakor la chuang tam em lo nu ber Kate Kelly sakor chuan kong adai sol ta hlau mai sakor chu na takin atlu a achunga chuang Kate chu apai chuaya ani lo in fit vak lo bok nen atlak na lama aring ru chu aso thlia ka po chhon lovin athita ani ral tri tam huna chuan imboi pui vek thei ani lova an sahimna an duni chuan muang chang thei ani to lo chu wangin piketi ruang po chu hlomhan lovin William le afa te chuan an tlang san te ringot mai ani ma se chu ti chung po chuan an tlai lu tuk to police rol sakor chung chuan thiam tak rol te chuan an ron nang chinga ne tamaya a hu hau po a khom thei lovin an pathum chuan arem chana lama an tlan che ta ringot mai Bilia le kiti chu police te chuan reilo te chungin an ron pha a an manta a
chuti an buai lai chu rem chang ala in William ero a thei anga chakin tlambo alo tum thum kiti chuan police te chu ngai dam dilin engpoima a khoi ve lo thu alo soi ngal chara tuma a tha ve lo thu te chu a soi ngal zot pok chuti lai ro chuan bilia chuan u nau nu chu lo khak ve thungin in soi thiam na tur anei bik lo thu alo soya ngoi mai turin alo khap thung chuta kiti ngoi du mai lo chuan an u nau chuan an hanin tial le ria police te chuan bilia le u nau no kiti chu tim an tum lo mel khop mai an man na bulloka thingzar phar doya chuan chople chilin an ma ni khai hlum na tur fui pani an lo sui mola an chan tur chu tu ma hri lo po in an hre chiang tar le mai chu wangin kiti chuan police te khongai na an don tak hlawin ti thuwa u nau pa chu an thil ti sol te puang vek mai turin a han ro na ma se bilia ero chuan atum lo na samai a farnu chu hrok hrep pa le ama thuron zo fia tuma police ron kal chu room takamelin hele chen min man turin in ron thok chuaka kan thil ti suale sualo po chu nangma nin zong chuak ve mai te cheu kan ka tang chuan olsam takin hriat tum do su alo ti mi mai engma anin zo chuak don chuang lo ti an hriat nu chuan police te chuan bilia te unau chu an khai hlum ta ane Kelly family zinga pathum te chu an thita a ma se ho tu berle pa ber William aladam tlat police te chuan dar karli don an zui le nuwa William chu an vanang ching le ta a atlan chuan a chan sa thlot lo ti a hriat nuwa William chu police te kuta ai peta ane police te ma hian William hian a thiam thu a soi na sa hle a thil ti sual chu pom mai tur le thil sual dang ati po soi mai tura an ngen po in engma ti sual anei lo thu a soi ve tang mai ka soi thei chun chu intiam kamna diklo tak thanga ka oma chu wangin Texas simlama pemsan katum tamai ani ati chutia engma soi du tak silawa chuan engkho soi se set lovin police te chuan hrui chu anron la a anbula thingzar doya chuan William chu an khai vele ta a athi ma hretin an la tha a ngai a han ole deuh nuwa ngayang bok chuan khai le an han tum ta a heta zet chuan William a hrelo tuk chu a impuang ve ta ani William hian mi som pakhat an that ni in asoya chungzinga pani chu meichia ni in adang te chu mi pa ani tin an thil ti renga hian an chung ko member tin an enjoy om vek thu asoi pok an mi tha te ro sum an la khom le an da that te po William hian asoi veka kere hludang rang ka chak le lunglu te ba ka jeti taylor rang ka chak sana abun lai ngei po chu sap ani nuwa police te chuan an khai hlum ta ani The Bloody Bender Family Kelly family ang deuh bok khan kumsang khazaria somsari le pakhat le kumsang khazaria somsari pani inkar khan Chhungkaw serial killer Bloody Bender Family tia an soi mai chin an lo om ve to boka anni po hi chungkhat pa berle anupui ba ka an fa te pani mi pa le mei chi ani in Labette County Kansas an cheng thina chungkhat nu le pa hian German la English an thiam ve a an thenom khoveng te an duang tokin an bethei ma se an ngai nat omte chiam lo niang nu ber phei hi chu tharau sual ti te po in an kau fiam hial thin chuti lain an fanu ve thung chuan hanin pen par vela mi te han ti lung oi vel athiam le a amel thatna le apian na chu mathea mangin tharau lam le rilru lam harsat na mi te pui thei tu le sutkian sak thin tu ni in ain soya tong tai dam theina po nei ni in ain soi pok mieng za chiange Bloody Benders family hian an tha ti hriat ani lova alo bera chuan mi som pahnih vel chu an that ngei ni in an ring an che dan hi Kelly's family nen khan ain ang hle a an thil ti swal po hriat chwa mai ani lova man ani ma po in an tlan che hrep man nge kumsang khazaria somsari le pakhat khan Drum Creek muna chuan ruang pathum lai mai char ani a heng ruang te lu ru hi ake veka an hrok po zai cha vek ani bo cowboy then khat emo sakor le bong rual ruchin che ta nen ain an lo em awangin heng mi pathum te thina hian thunei tu te chuan rin hlel tu an relo hle a han chui zui dan tu po an bai vai le ma se nulama hetiang anga soisak ruang hi an mu ta fo wangin investigation team dinin nu chui chu tran anita ane Bender family chat fu lo na lo in tran na chu Dr. York chin hriat lova abo atang khan ani
Labet County huna azin ti ria an oma helai huna anuron chui hian investigation team te an local zui tuk tuk tamai si doctoria ka hi doctor thiam la ming thang tak mi te faklo tak mai anei a chu mai ba ka unau tela mithil ti thei tak tak vek an lo ni bok nen pakhat zok Edward hi colonel ani a pakhat le zok Alexandria ka hi Kansas senator ani bok engpo thleng se heng mi pahni te hian an unau pa chin riat lova bo chu athi emo adam emo an hu ma chu ngoi bau pui mai an tum lo ti achiang hle ti chuana ma colnelia ka nge chu ma ni nga takalin a unau pa doctoria ka bo na mun nia an soile akal chin na an ria dang zong zong te vatlo chuak turin a chuak ta a unau pa chan chin lo ria le mutu te chu thu azot fia zela a to pera doctoria ka chot na nia an soi Benders in chu a thlengta Benders in nei tu hian doctoria ka chu he ina hian alo thlen nge thu le ma se anhulama akal na chin ero a hriat bik lo thu alo hrit maya Cornelia ka chuan Benders in nei tu pa thu soi chu ringdon po ni se a unau pa top na ani mewa wangin chu ta tang chuan amimal investigation nei chu a tranta a Cornelia kan a unau pa bodan chungchang a chuiti a hriatin meiche pakhat doctoria ka thlen ruala Benders in a thleng ve thawin Cornelia ka chu aron be poplau mai chunu chuan Benders in a an thlen lai khan chung khat nu ber khan chemte atinin tha avoti a hrila chu wangin doctoria ka po khan ato ang vona chu ato ve nge arin thu a soipok Benders family chuan henu tu soi hi to tani ti in an phana sa hle a doi thiama pu in an chetin reng an lo bok ma se heditaka an thinrim hi Cornelia ka chuan an sahuata adek tranta nia angaya a unau pa thina chungchanga Benders family arin hlel la chu azwal ta sau mai chutia rin hlel an kai ta ti an hriat vele Benders family chuan an sahim na zongin zana tuma hriat lovin an in chu an chua santa a an man mo bokaniang an farm le an ran vulvel tak ngel po an kal san top mai Cornelia ka hian chu chu alo hriat vele thunei tu te som khomin Benders in le ache vel chu an the enfia ta ane Kelly family saloon ang deuh khan Benders in an han lu chi chu arim alo chle maya thilui rim ani ti chiang takin hriat thei rim lo chuana lang chu an han zonga bedroom khum hnuai atangin ani ti an hreta khum an han la sona an hnuaya chuan in hnuai lu thangna tur kongka abiru theyang berasiam kil thlap mai hi alo oma Cornelia kale a haute chuan mihring ruang hu nge beisein an han kar hong ta a ma se thomnobal tak tak thisena achia hu ze zui bak engma hu an nei lo engmotal mule beisein an han lai dewa ma se engma an hu bel ta chuang lo chuti lain choi do kan hoilama po chuan pindan birulu thlap na alo omti an hu chuak vele a chu po chuan han lai le ngela mihring soi sakna nu ma chu huma se ruang ero an hu ta chuang bik lo midang te chu beidong to ma se Cornelia ka ero ala beidong du mai lova a unau pa ruang chu khoyai ma chuan om nge aring tlata a thian bik te nen chuan Benders in campus chu zan khotai rek thangin an pong lai ta chiam maya a topa chuan Cornelia ka nge mai chuan a unau pa ruang chu alai chuak ta doctoria ka ruang chu Benders family khai huana an lo phum hi alo ni a midang ruang te po an hu bel ta zela heng an ruang mu tereng reng hi an luru ake deuh zela an throk po zai chum ani tlang pui bok Benders family ten an mi khol te an tha dan le Kelly's family ten an mi khol te an tha dan ti ai an mel viawa an mi khol te chu choi tur an thutir nuwa an mang khong chu phet thutin noilam pindana chuan an tlak tira an nuwa tur chuan tu bawin an chulum mai to thina ni an mi tha piang te sum neyang ang hi la sak thin ma se Kelly's family nen anin an lo ve na chu Benders family te hi chuan mere thei deuh te po zuwa lovin an that zela engamo an ron hum lu ve trek chuan hausa le re thei po thliar to lem lovin an neyang ang chu an lo chu sak mi mai zel ni in alang hei wang hian investigator te chuan Benders family hian sum ngor ba ka mi tha hi nuam anti ve hrim ni in an ngai Benders family te man thei emo man thei na an omna hria te chu sum tam tak pek tiam ni ma se tun thlengin man an lani talova chen khat chuan an mi tha chung le khaten thunei tu te hriat lovin an ka phum fai vek to ni in an soya ma se he ro fin fiana a om lem lo
hetitaka mi zon na sat ni si an chanchin hriat tur om tamia lo mai hi mi then khatte makti atlinga hewang hian tam tak chuan Bendes family le Kelis family hi mithu mun an ni te po an ring hial hlom